Zamzo production YouTube channel thir tu te in zawain chiwai kan buk acheu mai chia le no pangkut thak na video alo dara reilo te arampum adeng chuak hala thuleng wak potama enge thudik enge thil thlen dan po hrechiang lo warin thu lo soi wak wak la kan tam mani dot soi ngei po akwala kan hne na lo thlen le meu chiwan kan dot soi khat thu tak emo lo ti pala ol ta chin khop mai mai chia kut thak ani lai thalo la tu kha mitam takin andema enga tinge thala tu hi kandem le o ama zara thil thleng kan hriat thei pha a thaviau lom ni khatin video lak na chang kha lo hreta lo se khati khan ariral chuni mai dona thil enge mo athlena thu boy kalpui donin fin fiana thatto ko mangai thin thalo lak na chang a hria kha fak jok tur kan ni lain kan dem jok lo kha zia lo mai dem tura chu an bula om ve dang te kha an ni thelpo an tum mi alo kha mak jok nge ni ya mai che hian azir lo ve e ma han tuar ve hlak se an ti jok thil theng kan hriat tir khan post po kan han siam ve a ma se kan film khur khop maya indo tho luata thil ni lo soin dem lo tur demin chulowa miril ru kan tina palang ti kan hlawani kan police ban thachak tak zara thil omdan thil thendan le achan dik tak kan han thre thei ta hi alo mom tak zetani lashve lo kan omta kin hantar lang lokila mai chile no pang soi sak video dar chungchang Aizawl district police ten an chui zuina bo zuin siaha police te chuan mai chekut thak tu hi voin khan an hre chiang thei ta a naw polai rong taka kutlak tu kha lalram din sanga SB guru nga fapa sihatla pahni na ani a police ten la in siha police station an kolme kani kutlak tuar tu hi pilal nun nemi ram thapu machin za fanu new siha west lammi ani thilthen hun hi ni som pathum thlariat sang ni som hi pani in rinit lai da rukvel ni nan soi ogas ni som pathum khan lalram din sang hian ramlama na athoka ina thlen chuan anu pui hian zu lo rui hle maya ama pon zu chu arui ve tho ani ome athin rim chuan anu pui chu kut athak ta ni soyani hetiang thili thilom dan kan hriat thei chin chu ani maya he thil thleng atanga ngai tu na lo lut thil ni thei tlem han tar lang ve lokila nilenga rim taka na atho nuwa tlaya hoin lodong songa lo lom tu tur anu puila ruinoin alo om emoni cho mi patan atlom thlakin athin rim thlak ve ngotang pasal te om lo laya zu lo ina lo rui chu mi patan atlom thlakin angai that thlak lo mai thayani dan chu eng ang po lo ni ta se mi zo mi pathin lunga tanga thlir chuan han soi saka han piai deuh hlek du na om ngayang hetiang che hian ami pa hi a in veng man lo ni berina lang alandana zu lo rui ve hlek bok nen kut azadu viau te poni ma na ma se minol pui poina om kan ti po hi dan noya chuan thutling ani lo fo entirnan inu pui khan ipeka lo beng chorta che se ithin rimin khoile ta shrep la mi pui van tlanga ya chuan thiam I chang ngeyang ma se dan noya chuan thiam I chang chuang lo thil thlen dan bul an chui sak chero chuan shrem na chu ane deuh mai thei hetia kan han soi kwal du awang hian mi pa hi thiam kan chantira mei chia hi kan dem ti na ani lowania video pakhat second somthum ve lekha kan mu ani maya amain alo thleng photo em an lo boy photo em tong kam ringotin alo dei lo nge ti po kan threbik chiang lova a enga po chulo ni se nau pangmol mai kha nau pang thlaphan dan tur chia kha han ngai tur ringot poin khongai thlak li ani khatiang thil ato fo chuan ril rulama ngong ani ngei dona alo puitin thlengin ama ngong thalo tak a umpha thei boka apoi em ani thin rim laya rel ro fim puthi thil har sa tak ni ma se zir thiam hi alo ngai hle mai nau pang mo in hau kut in thla kan chin chuan mi thatak tur kha mi torot taka achua pha thei tlat ani dan chu eng ang po lo ni se pathian thuwa tanga thirna chang kan hriat po tha e mei chia chu pasal tan tran pui tu
pasal tan mei se chu atak sapeng pakhat ama tan puitu ti chuan pum khat an ni a pasalin adom thiamanga mei china pasal aza bokang kut in thlak lamalang lo reng pathian thu atang hian alo dik vel vek mai ni ho o mimal nun chung kanun khotlang nun siam thatur hian pathian thu atang hian bul itan thateng ukhai